chỉ vậy ule huap dấu chuyện này là cần lâu lâu mà chịu tuân giả nà chuan vô xí là bao thuần thú cần lâu ngay thang man lai chuan ram huai hi an tam mà mihring hi an ti buai fo ina po mi ti buai chang an neya atam berero chu ram lama mihring an ti buai thina na thoka lowaram riak te hi achangin an ti thaya an rian thlam te hi achangin an voma achangin an soi vaka padoi deuh chu na thaw tul lai poin rama an riak ngam lo fo thina ni chung lai chuan pahuai sen tak mai vor se lapa an ti hi oma kum khat chu an ram the lama chuan ram huai anin la na sa in mi an ti thai na sa hle a mitam tak chu ram an riak ngam lowa vor se lapa ero chu mi huai sen tak ani awangin adu huna chuan rama riak zel thowa na thaw ha chol laya in ti ha dam nan pi pu asuya chua pi pu suya chuan awm lo hlan hian ram huai ho an uai nuai zela chu mai chu du tok lovin ram huai ho chuan an ron chai buai fo maya tong kambol hlo takin an chaya nu le no pang chenin an chai luai mai thina a chhuna zanin an ti buai reng maya zana te hian a thlam vela chuan thawm rap thlak tak an chua a chang le lo an vata ngopui thia ri thing lian pui ki ri huo ni om takte a chang le mau pui hun vat thom ni om tak te hian an ri ruma a chang chuan thing lian pui ki tluk ri uan ang hriat turte om thina khua lo vara han hoi vele ro chuan thil danglam hmu tureng ma chu om chuang lei lova ni khat chu vor se lapa thla ma chuan ram hoi ho hian lo kala hemini hi chuan eng poi ma an khoi lem lo an thu ve dal maya vor se lapa man ru le thil dang te chu an hmu du hle a eng emo an khoya enge ti hriat an tuma an ri nak renga chitlang hian huwa an khaleta ei chia ni nge ni lo tin an han liak a lo al sia apang le lam an han liak vele a lo al zel tho sia an na hrengai si lo pumal ani hi pumal an tinak naka an tong chu vor se la pa chu na lo hria ring deuh hian chi ani kha chi a ran tia chu tia ti ta ka chuan ram huai ho chuan ngoi dak khloma nakin dewa chuan chi ani zo ke an tia bang kila vor se la pa feida atun tha chu an han hmuwa an la a an chul liawa pakhat chuan a feilu a mor zum hriam lampang chu naite a bia a thleka a han hnim vela hei hi ka hnim chuam atia hnim a hau tlata chuti lain feimong a hmor le lam mum zum lam chu pakhatin hei hi ka chul chuam atia a lo chul hau thunga nakin dewa chuan an thian tenin hlei in nek per chuan feimor zum lam chu feimor mum zum lam chul tu chuan nek sok maya a feidoma han ti chet vak chuan a hmor le lam hriam zum hnim tu hnar chu a pir pe ta hlok maya chu ram huai chuan avathin cherewe ati bai maya tapa chem thei chu pakhatin alo khal ve mal thunga abi vata ala hrengai chi lowa a kole lama tangina bia le lama tangina han bi le thin a kotlang han mai che makat ti hle maya hei hi enge ni a han tia a ken lai chu pakhatin alak saka han thlek vata in ti hret takhian koton ani hi koton a han tia vor se la pa chuan chem thei ni kha chem phut an ti bok alo ti le a hnuwa a silai chu an han hmuwa makan ti hle a an khoinak naka pakhat chuan a koma vuana hei hi ka dom chuam atia dangin a chenga khoya hei hi ka khal chuam atia a hau le a adang le chuan a hmor kwa a han bia a hmuama ka hmuam chuam ati ve a ti chuan
an chuam theuh chuan khal tanak naka pakhatin a hmawr a hmuam lai chuan a cheng khal tu khan a met puak ta thawr mai a ko hmawr hmuam tu lu chu a phel phuk mai a ko hmawr hmuam tu chuan a mi pok a vana reve a ti duh lek chawa chhun engah chuan thil dang lam vak engmah hmuh tur chu a awm hlei lo a pi pusuya uaitum an lo kala a phal lo te hian an chhai a vor sel a pa zangbong an ti a naupang leh rai puar chenin an chhai a chu tianga an chhai chuan a uma a man hman te chu a vo hrepa a man dawn hi chuan vor sel a pa zangbong an ti a bong leh lo an ti a huat lo deuh an ring ani ang voikhat phei chu ama ron chhai tu ramhuai ho chu a uma ramhuai nu rai puar teuh tlan hlei thei tawh lo chu anang chinga chung rai puar te lai chuan vor sel a pa zangbong din an chhai a han phak dawn chuan thloi chung hian bong leh lo bo he bong leh lo an ti thin a thil te pawh hi an soi sak boka a ei turte hi an ti let rem ruma a cho chhum sa te an lo ei khala an ti dar nuai zela voikhat chu mai a chhum a ramhuai ho chuan ei ve an chak le mai a hlopin an lo kala a chhuang fel chau ti atangin vor sel a pa i mai chu a hmin to em an ron ti chena la hmin lo ti po in ninom atia a dar ur thina a huai sen bokan ngam meu lo ni ome chutia vor sel a pana chiam chuan a mai chhum chu ei an chak box si ramhuai ho chuan an mi huai sen chuan tolol mai dung se an ti chu vor sel a pana ngam an ring lo i mai chhum ei phal lo mala mai dung se kan punanga a kan ei thowang tin na an vawa vor sel a pa la chuan nang ni mai dung se ale sei lo vakar hello indu le pun dung sei ro ati san maya ti chuan a mai chhum po chu a vil zela ramhuai ho in mai chhum a hmin to em an ti tir kha chuan ala hmin lo renga an mi huai sen mai dung se chu an ron pun taka a ron thlen chuan vor sel a pa chuan a mai chhum chu alo suan hlim hlot ania mai dung se ti taka mai dung a sei le mai renga vor sel a pa tham kong ka biang hnuai lama chuan mai dung se chuan a khabe a hlanga alu chhip chuan kong ka biang chunglam atong run maya chuta mai dung se chuan rol thum trial ther chuk mai hian vor sel a pa i mai chhum a hmin to em a han tia ramhuai ho chuan vor sel a pananga man ring lowa an lo en thathuap maya chuta vor sel a pa chuan orol pa ngai takhian hmin to yei duem ni atia belmong te pami mai tang lian saber mai chu azuk phor chuak loka kha ti pain mai dung sei mai a chuan a vombei ta thlor maya asa tirutuk nati chu ate ta chul maya chu vele ram hoi ho chuan vor sel a pan mai dung sei a soisa kan mai dung sei point vor sel pa chu ngam lo an tia an tlan se ta dur maya chu ta chin chu ram hoi ho chuan an ti boi ngam to lo an ti chu atop ta